kan traffic police la pang khan motor hi bin lo dan sak to la a thobe motor bin lo dan sak lo chuan bo ruak ta om thina chu wang chuan motor khan vei to lo ram ro se mi pui kha lo tol ma da wila ka thau tu ta dan te ri chu voin nia nam angin kong kan soa motor chuang ta point so vek tur thau kan nia chu wang chuan mi lo that hiap turin kan in gen phal ta se la thobe hey voin nia chakma Autonomous District Council dan lo angadin dan angat ani thainan Central Weme go sain kong mizo thalai ten kan han zo hi alom om leya hoinia kong zo lo chuak zong zong te hi kan fan nei ka ti ni kan nam chan na na ke kan pen chuak hi kan fan nei ka ti khop mai te thu ma kan soi duwa hey CADC hi apian kum te kan ria sa kha chakwa som sari pahni kuma pianga ria mi zo mi pui te hian kan du lo ni ama ero chu hoi ne kan sai du chu mi zo mi pui te hian kan du lo ni ti hi kan la lan tir ngai lo hoi ni abul tan na kan han nei hi mi zo mi pui te tan chu na lo oma hoi ni kan bul tan hi top lo se kan dua hoi ni hi kan bul tan na kan ngai thei ka ring ani hoi ni a hian sei tur tam ta ka oma amaro chu kan sei lu tuk lo tura te po ngai la sang kha chakwa pakhat chiar puya chuan chakma te hi mizoram ma za som ko pariat chiak sing an lo mani sang kha chakwa pakhat chiar puya chuan huna kal zela sang kha chakwa som riat pakhat chiar puya chuan singli an lo chuang le to wa huna lo kal le zela sang kha chakwa som pakhat chiar puya chuan sing kwa le sang ru ka no mani mizoram chunga hiam voinia lang chiang em mai chu chakma te hi in kha pundan pang ngai pung an ni lowa pem pung an ni ti hi voinia he la chiang em mai ni voinia kan khret chian ta na kan du chu mizoram chunga chakma tam zo ka hi foreigner an ni hei hi mizo thalai ten kan ria dangai ni mizoram chunga om chakma tam zo hi foreigner vek an ni ti lai hi kan ril ruai tu het phot mai la voi ne hian chu kan hlok puina tur pakhat ani kan ria tin sang kha chakwa sa sang hi som pali khan borapa suri chakma district council area MZB zo fa ta cholbu kan sa an area ni wangin dodang na satak an lo tia election ta pon boycott ani tharum manga kan be wangin kan sapuitlin frama hoinia kan sai du chu sang hi sompalia borapa surya cholbu kan sa khala kan thian missionary ta kha chuan hoinia hian borapa surya hian lo om ve ru kar khat in lo om poin chakma foreigner tam zia in huang anti an lo lu chak zia in huang anti missionary ha chon to da soi ring lo hoinia hian chakma council area chunga son kan mizo missionary ta son mu sit an hloa en dong an hloa kho pakhat kan tlona phei chuan kul bala sora khuania kan mizo missionary khan lo hlot chuaka in lua tur nei lowa biak in an bela an chung kuain kan thiamangin an VC ta kan han ko khom ve a hemi hi in lua turin pek lo chuan kan lo kal le huna in thabera bi kan hlot chuak don chawa missionary hian a luang kan tia an lo peta niang thom om to lo hoi ne hiam
với nia kan soi du bera chu Mizoram Christian ram kan tia za Christian ta kan tia Mizoram kan ram chung nge ya kan missionary den rongan bol thelo hi zalen ta ka rongan bol thelo hi với nia hian Mizo thalai te hian na kan tia hun towa rongan bol thei na na ke kan pe na hun do ni ti hi với nia ka soi du ni CADC area country KD rojo so far the jolbuk kan din tira hangin kan kalmuna chak macau sileria hian kan mu chian em mai chu foreigner tam tak aran lut ti hi chiang ani an council area son sarkar tagin development tam tak kal veya Mizoram sarkar tang poi na kal veya kan zo na thak khuat son en dong an loa sarkar tang kal development ang chi reng a khan an chang ve ngai lo ni chak makang sileria chu kan zo na thak khuat son an school te po kan han troa an school te chu Mizo school te ha chu sak that ani lowa Kau sila trang point thuam that an pengai lowa thuam that nan pengai lowa ni sa in lo na kan tiang chi song song te po hi a thei na chin chena chak ma kau sila ria so chak ma ho son kan mi zo khua te so an lo krek ve ni ti te hi voi ni hian mi zo thalai te hi se thari la kan du khop mai tin CADC area so voi ni kan soi du le pakha ta chu kan Christian ka so an chepe em maya eng kim maya son an chepa kan missionary te na min lo sing tam bera chu Bangladesh atanga ran pem lu ta piang hi Bangladesh atanga ran pem lu ta piang hian Christian ta min musita Christian kan lo siam ve sa te po Christian atang hian bang ula development kan peng cheu Christiana inom chuan development kan pelawang chau ti te poinan lo wau thina ni heng te hi voin ni mi zo thalai ai zol tlang mi te hian kan thin rim pui anga ke kan pen ve a hun to le ni ti voin ni ka soi du ni voin ni point ni kala ne ya voin ni kan soi du le chu hey NGO coordination committee chak takin Mizoram adinga NGO coordination committee chuang Mizoram political party zong te tun election lowam tura hian chakma candidate siam lo turin kan ngen towa NGO coordination committee na angen na kha ala nung regani ti he voin ni kan political party te milo ria sakse kan du khop mai Chakma candidate ka Chakma area political party ten candidate isiam lo wangu kandilo NGO coordination committee hiam zo na thak mi zo kha candidate aba siam mai ro se Chakma ni kherlo mi zo kha candidate aba siam mai ro se ti boine ya NGO din na la ni reng mi zo thalai te hian Chakma MLA nei kan ning to Chakma minister nei hi kan ning to Chakma ministry party or dire hi kan pe to lo ni Oini hian kan political party te milo fiat sakro se Chakma te candidate da dalo mai ro se Oini NGO in chak takin ma kan la thei to kan chua NGO thu zom lo chu kan thiam mangin kan ti ve ma yang chu Mizo kan tran rol chuan thil hi thei lom lo ti voi ni ka soi le du ni Central webe kai khoi na in CADC chiani thei nan Mizo den ma kan la do na Mizo thalai den ke kan on pen do na
bị dấu trả lại cái bên đắng tù hiện tù mạ lôm số với nề hiền kan political party te po kha với nề hiền kan trả đủ châu chu central web cái suy nên huaya kan holang này tù mạ min lâu đắng số à thầy cho con phần kia bốc đó là gì với nề hiền bị dấu trả lại tên với nè tôm nó phải là sôi đủ chú, CDC chia đi thì nó mới dấu trở lại tên malak này, CDC chia đi thì nó mới dấu trở lại tên kẻ rắn bên chuột này, political party ang ham chặt na nó lồng han tụm chia đi đâu, in sôi chiết na nó han tụm chia đi đâu. Mi số anh kan trần ruột hun này thì hi với nè hiền kan phát cái suy đồ ta còn cái lâu kia sặc xe kan đủ khóc mấy in political party leader trong tay in kan mi số bùi thấu in thì phình đều trong tay in thì theo chắc mà hi về số central BJP सरकार UT te hi an di la an pe te yang an ti political party leader te le mi zo in ti fin te tang in kan dong fo kan se ve hoi ni hian heti zat mi zo thalai lam mai tu ke pen chuak tu kan owa an ngam chuan central sarkar hian UT hi ran process mi zo thalai te hian kan ti tu kan ti ve ang chu Apu na di chuan mi zo thalai the independent suali kan la khelo ni ti hoi ni her ka soi do ni kan ram chana ke pen nan chuan kan in huam ve khop lu chum po kan gama ban chum po kan gama ni chu wang chu hoi ni a hian atom na tak tak kan soi du chu political party kan ni na te ko san poi ti te lang cô sản là cái gì nó thì đã cháy là chặt mà council chia chủ hiền vì sao trả lại sống sống tại trang rùa là u trang rùa thì chặt na thì xí à cả lỗ bê Puram kina kan lỗ bê không cần dầu to ngã dầu mai thì được thêm thế cần lần này chứ bị ma chuan kan dầu đàn tur hiền kan lang motor pani kan ya anh khat moi to de ni ron re manga ta kan hen aw aron control do ni chuan vana pa ho kan kinga vana pa ho la hianin chairman tuarang heta vice president sin the way me ni la tu sei u wang la ru da president sin the way me in vote of thanks si kan gs lang wala ma chuana sin the way me in soi buk don ani em zo hian governor lekha kan thelu le don ani ui takin kan thelu le don ani ole thuna chuan công dầu vay liệm ông cần lâu này cả chứ bị ma chuan winters đều đâu anh đi boka不方便啊kan finance secretary hello som te adu angin ang chete se amasaberin chúng pathian mizo namanga kan din chua min phal sak tu le chu mai ni lawa mizo mi pui zong zong van ram kan kai vek theina na christian min zong chuak tu ku ta lo thu kan soye ma lai pon pasal cha te ram butur le sangatla huak tur te kot chua valu pai briefing an nei thina tual te phang lai a vana pa hoa an ram chuak tur po khai le salian sai sele te la kama
sa te sa khi sa zu sa za ta chu min liak de ni chau lo chuan i ka plon o tin thu a cha ni ti kan thiat ang khan voin po hian zoram nulot lang ho kal kom te hian chak ma kha min lo liak de ani chau lo chuan i kal pa phak lo ri la ama ro chu ba la ya kan vol pa ten an lo soi po thin chu ko chua hian la do chamin silai ka puak thina zoin hian silai tu ma kan keng lo peaceful march peaceful procession turani ama